Ole kachana mi lo thia sak thin tu te masain chi bele be kule tun thuma hi chuanin apps pakhat hming karon sei dona hi atangkai khop maya zirlai le mi inzir peih tan zirlai kher pon lo mi inzir peih tan a tha khop maya chu wan chuanin mi fc karon sei lok ton ani a that em awang mo hi online tyari ni ti nia mi fc a that na em chu hi UPSC exam atana in prepare nan hian a tha a ita hian hemi chunga hianin hi hemi apps a hianin hi current affairs te share tur awma tin test a pek theia khami UPSC hi question based khanin hi test turi a awm reng ta practice tur te hi tahin a answer hi a awm nghal zel boka hi mase khami test pek zo khanin answer ka a en thei ta tule test pek zo lo panin hi kan en thei tho ta a hi a tha ka til tuka hi lekha inzir peih tan tahin kan enanga hei test turi history te awma geography polity economy reasoning science and technology english economic environment quantitative aptitude di ti te awma test turi tam tak awma i knowledge atana thal tuka chuwa chuanin mi inzir peih le inchhial zau maw le UPSC exam petu te pawh kan awm thei ta khan tiang tan khanin i he FC lo hmang tangkai ula a base UPSC question base khanin question arong kal question hi an dah ta chumi baka chuanin current affairs hi chiar tu hi awm thin ta boka hi a tha khawp maya chuwang chuanin hi in hriat ve atan kadua hi karon en lo ani karon tar lang ani he FC hetain kan hmua current affairs awma news ania online one liners ania blog te weekly challenge te tikhanin hi chiar tur tam tak awma chu baka hi reasoning ah te hianin mi apui em em maya hi kan ngai dan ang ngot kha lo ni lo zia te khami ang khanin hi a explanation te a awm le vek ta khami question ah khanin question an rawn dah khami answer ah khan maw explanation answer top kha rawn dah loin explanation kha a awm zel ta tin question answer an rawn dah ho hi MCQ ang vek ania indu chuan lo try ve ula hi a apps link hi description ah ka danga indu chuanin in lo download mai dawn nu nia khati zawng khatun tuma mi chuan le ta se mi lo pawh hi apps dang tam tak a awm ta tha tangkai tak tak chung ho chu hemi apps hi kan ret a zirin hi ret in pek thata mamawh tu ten awm tam chuanin hemi lo apps pawh hi tha deuh mai ala awma chu chu karon hrilh in karon hrilh hra leh dawn chu nia ole khati zawng kha tun tuma kan clear theih te ni leh ta che in vaiin ka channel min lo thil sak thin awang leh min lo subscribe sak awangin thingnung takin in chungah lawm thu ka sawi tak meuh mai ve